le hei lai hian thla in hmu thina nu ding reng an hmu thina tam thla nu ding reng an hmu thina kan an fiah ve a amarawh chu hei zanin hi a che dawn lo nge ni aww ka ti hei a re tlat mai a amak hle mai che ta tum tawh lo ani mai thei ni nge ni mani zan kan hau hrepa kha tang khan hei zanin kan vakal non le nge an te reng tin i suam hingin kan han hau hrep a helai hmun hi chhuah san rawh a rang lamin i chhuah san loh chuan hei tin kan han vo hrep a hei zanin chu re ta tlat mai hei hi enge ni thil awm awm tak ani a tiang thla tam lutuk hian kan ram a ti thiang lo em em a tian a theih hram chuan na tak takin i suam hingin kan han hav a i suam hing hi chu ramhuai te pawn an hlau tak tak ani hei zanin pawh a re ta tlat mai enge a lo awm lamah ngai ila hei hi tih reh kan tum a keini ho hian keini group ho hian tih reh kan tum a hei mani zan a nu sam thla hnung lo awm khami kan vakal na khan hei kan vakal le a hei a in lar hun a pel zul tawh a chuti chung chuan hei a re thap mai a lo awm hle mai tiang hian khami kan va fia kan hmuh tawh na hmun kha tian kan va pan zel dawn ani mahse tun zanin atan chuan helai chiah hi kan kal hman anga hei a lo awm hle tak tak mai ole a ren a reh thiam mai tian ramhuai te tiang thla te hi a hnawh dar theih tak tak a suam hingin huai sen tak a kan tih chuan a reh tak tak thei ni tih kha kan sawi duh bawk a hei chu engmah thawm ri khawm tawh lo va lo awm em hei aw le kan thla hau vel chu kan hlawh tling chho hle ni hi a lo awm khawp tak tak mai ole